Bible hi a dik tak tak a ni tih vawiinah hian ka rawn sawi dawn a ni. Bible chungchangah hian thenkhat chuan anmahniin hmuh dan leh pawm dan an nei sa a ni. Bible an keu hma atangin an rilruah ngaihdan an lo siam lawk thin a. A tawpah Bible-in min zirtir hi an hre sual thin a, chu chuan Bible hi engah mah ngaih lohna an rilruah an tuh thin. Bible hi lehkhabu dik ber a ni tih hi kan rin dan a ni a. Lehkhabu dik ber a ni kan tih hi a ropui a ni. Bible hi lehkhabu dik ber a ni kan tih hi a ropui em em a, a chhan chu a chhungah Pathian thu tak a inziah vang a ni. Bible hi a dik a nih chuan Pathian a awm tak tak a ni tih pawh a dik dawn a ni. Tuna kan chenna khawvel hi hun ruat sa a ni a, engtikah emaw a tawp dawn a ni tih pawh Bible-in a sawi. Engpawh ni se Bible hi a dik a nih chuan. Tuna kan thusawi tur te pawh a dik a ni tih kan hre dawn a ni. Chutiang a nih loha khawvel a tawp lo a nih chuan Bible pawh a dik lo tihna a ni. Chuvang chuan Isua Krista chanchin pawh Bible-in a sawi a ni. Isua Krista hi Pathian Fapa a ni tih Bible-in min hrilh a ni. Isua Krista hi Pathian a ni a, mihring angin khawvelah a lo kal a ni tiin Bible-in min hrilh. Heng zawng zawng hi Bible-in min hrilh a. Bible hi a dik tak tak a nih chuan heng zawng zawng pawh hi a dik tur a ni. Heng zawng zawng hi a dik a nih chuan he thu hi ropui tak a ni. Isua Krista hi khawvelah pawh Pathian a nihna leh Pathian Fapa a nihna in a lo kal a ni. He khawvelah reilo te a awm a, chutah khawvel atangin a chhuak leh ta a. He khawvela Isua Krista ropuina chu miten an hmuh avanga chhandamna an chan theih nan a ni. Nimahsela, heng zawng zawng hi a dik lo a nih chuan, keiniin kan chhiar Bible leh chhandamna thu kan sawi zawng zawng hi a dik lo tihna a ni. Inbumna mai a ni dawn a ni. Kohhran zawng zawng pawh Engmah awmze nei lo a thlawn vek tihna a ni dawn a ni. Bible-in kan ngaihtuahna leh kan chanchinte a sawi a ni. Entir nan, Vanram chanchin a sawi a ni. Khawvel nena in ang lo, chatuan vanram a awm thu pawh min hrilh a ni. Chutiang bawkin hremhmun a awm thu pawh Bible-in min hrilh a. Vanram chanchin kan sawi ang bawkin mihringin kan sualna avanga hremna kan tawrhna hmun tur hremhmun pawh a awm a ni tih Bible-in min hrilh bawk. Chuvangin Bible hi a dik tak tak a nih chuan heng kan sawi zawng zawng pawh hi a dik tihna a ni. Vanram leh hremhmun a awm thu a sawi pawh a dik dawn a ni. Heng hi keiniin kan sawi tum zinga pakhat a ni. Chuvangin thihna hi mihringte hun tawpna tur a ni lo tih hi Bible-in chiang takin min hrilh a. Mihring thawh lehna pawh Bible-in min hrilh a. Kan thih hnuah kan tho leh ang tih pawh min hrilh a ni. He thu hi a dik a nih chuan he khawvela kan nunna a ral hunah engkim a zo vek kan ti thei lo a ni. Vanram leh hremhmun a awm a. Heng hi kan hmachhawn tur buaina a ni. Buaina leh harsatna pawimawh lutuk a ni tih hi i ngaihtuah ngai em? Bible hi a dik lo kan tih a nih chuan vanram leh hremhmun kan tih te pawh mihringte ngaihtuahna mai mai leh rinthu mai mai tihna a ni dawn a ni. Chutiang a nih chuan i nunna pawh i duang angin nuam deuhin i hmang thei dawn tihna a ni. He Bible hi dik lo ta ang ni se, sawi belh tur dang kan nei tawh lo a ni. Mahse, Bible-in a sawi hi a dik a nih chuan. Buaina lian tak a awm a ni. Chuvang chuan kan thu zirte ngaihtuah chungin he thu hi ngun takin kan ngaihtuah ho leh dawn a ni. A awmsa thu thenkhat leh Bible-in a sawite hi a dik leh dik loh kan en dawn a ni. Bible hi a dik a ni tih a kan rin chuan Bible in a sawi te hi thuk tak leh zau taka ngaihtuah loh theih a ni ta lo. I thih hunah engkim a fel vek a ni tih ringa i nun chuan a pawi em em dawn a ni. Bible in a sawi hi a dik a nih chuan keiniin buaina lian tak kan tawk a ni. Thuk tak leh zau taka ngaihtuah loh chuan duangin kan nung thei lo a ni. Chuvang chuan he thu kan zir chhung hian hun kal tawh atanga thlirin Bible hi a dik a ni tih ngun takin kan zir dawn a ni. Khawvel thil thenkhat te pawh ka entir dawn cheu a ni. Kei hi khawvel thila thiamna sang tak nei ka ni lo a. Mahse, Bible-a inziak thil danglam deuh chhui chianna turin khawvel chanchin inziahna lehkhabu thenkhat ka chhiar a. Bible a dik leh dik loh kan hriatna turin khawvel history awmzia te, science awmzia te, zawlneite hrilh lawkna atang te leh. Kan hmuhna hrang hrangte atanga kan chhui chian a ngai a ni. He Bible hi Kohhran bil lehkhabu a ni lo tih ka hrilh hmasa duh cheu ni. A nih leh eng lehkhabu nge? Kohhran nena inkaihhnawih tawngkam kan leh dan leh Bible ina min hrilh chanchin tha kan lehlin dan hi a inletling a ni. Kohhran chuan mihringin kan harsatna te hi thahnem ngai taka thawk a, sukiang turin min hrilh a ni. Mihring te hi rilru thatna, dikna, nungchang tha leh sualna pumpelh theihna turin thahnem ngai takin kan nung a ni. Hetiang hian eng emaw chen an thlen theihna turin tiang hi Kohhran sakhua a ni. Nimahsela, heng hi Bible min zirtirna nen a inang lo a ni. Mihring hi buaina leh sualna a khat kan ni a. Mihringte dinhmun atang chuan kan that lohna leh kan sualna atangin Pathianin engtin nge min chhanchhuah tih hi min hrilh a ni. Chuvang chuan mihringte thahnem ngaihna leh Pathian hnathawh hi a inletling a ni. Mihringte hnathawh chuan sakhuana a hring a. Mahse, chhandamna thu a lo thlen hian a thawk chhuaktu chu Pathian a ni. Pathianin min thawhsak avangin a chhanna kan dawng a ni. Chutiang ni lo se mihringin a chhanna kan dawn theihna tur kawng a awm lo a ni. Mihringin eng ang pawn hrehnem ngaiin, eng ang pawn chhuiin zawng mah ila, a chhanna hi kan hmu zo chuang dawn lo a ni. He khawvelah mihringte kan piang a, kan dam chhungin eng emaw thil kan zawng a, kan zir a ni. School naupangte pawn school-ah, college-ah finna an zir chhung chu thil eng emaw an zawng tihna a ni. Mihringte hian thahnem ngai takin an zawng a, mahse enge an zawn, enge an tih bo tih pawh an hre lo a ni. Mahse anmahniah tlakchham an nei a ni tih an inhre si a ni. He khawvela sakhua te pawh hi mihringten thil bo eng emaw zawn nana an thahnem ngaihna a ni. Sum leh pai, sumdawnna te hi mihringten an thil zawn zinga pakhat mai a ni a. Nun khawchhuah nana thahnem ngaihna, zirna atang te mihring thawh chhuah engkim hi dam khawchhuah nana an zawn vek a ni. Mihringte hian an dam chhungin an zawng a, chutianga an zawng chung pawhin a tawpah nunna hi a nghet lo, engmah a ni lo, awmzia a nei lo tiin hun an khawh ral mai mai a. A tawpa an hriat chhuah chu nunna hi engmah a ni lo tih hi a ni. Vawikhat chu philosophy lehkhabu pakhat a bul lam ka chhiar a, kum sang tam tak ral tawh te. En let pawh ni ila chhanna kan hmu dawn chuang lo a ni tiin a sawi a ni. Khawvel mifing te pawhin mihring te lungawina tur min hmuh tir thei chuang lo a ni. A nih leh nang engti ngei awm? I nuna i mamawh ber i hmu tawh em? Buaina a khat khawvelah hian mihringte hi kan cheng a ni. Kan nunah hian buaina tam tak a awm a, a lian ber chu thihna hi a ni. He thihna hi Mihringten kan pumpelh theih loh thil a nih avangin an hmalam hun kal tur hi engmah an ngaihtuah lo a ni. Thihna kan tih hi pumpelh theih loh buaina a ni a, mihringin tih theih engmah kan nei lo tiin an ngaihtuah a ni. Mihring nunna hi hrui inzam chunga kal ang a ni a. Eng hunah pawh a hnuaiah tlak a thih theihna a ni. Mihringte hi thih hlauhna khatin kan nung a, He thihna atanga kan tal chhuah theih loh chuan mihring kan nih hlawkna a awm dawn lo a ni. Naktukah pawh kan thi thei. A nih chuan vawiinah tu tan nge kan nun? Hetiang ngaihtuahna hmanga nung hi thenkhat an awm a ni. Entir nan, mi pakhatin ui kawlh deuh mai hi a mut laiin a hma zawnah kal tum ta se, uiin a hriat loha kal pelh a duh a. Hetiang hian a theih dawn emi? A theih dawn lo a ni. Reh takin. Eng ang pawn kal mah se, ui hma zawn a thlen hunah ui kha lo harh ta se, Aww! Vawi leh khatah a zuan thut anga a seh dawn a ni. Chutiang bawkin thihna pawh hriat loh dira awm mai mai theih a ni lo a, thihna hian. Kei engtin mah min ti thei lo tia awm mai mai hi tih chi a ni lo. Kan khawvel dam chhung ni hi hriat loh karin zawi zawi a ral zel ang hian kan thih hun tur pawh nitin in a hnai tial tial a ni. Buaina a lo thleng zel a, mite avanga buaina lo thleng ang hian keimahni avang pawn buaina lo thleng a awm tho a ni. Kha buaina atanga tal chhuahna tur kawng dang kan hmu zo lo a ni. Rilru hah reng rengin kan nung a, hei hi mihringte nun dan a ni. Kum 33 lian ta atang khan Bible hmangin he nun harsa tak hnehna tur kawng ka hmu ta a, he thu hi a tawp lamah ka sawi dawn a. Chuvangin tunah chuan ka la sawi hrih dawn lo a ni. He thu hi ka rin hma atang pawn Pastor ka ni tawh a, thahnem ngai takin Pathian thu ka sawi a, Pastor ni mai la rilru hah takin kum tam tak chhung chu hun ka hmang ral thin. Rilru hahin kum tam tak hun ka lo khawh ral tawh thin a. Khatih lai khan rilru hah sut kian dan kawng khat chiah ka hria a, thih ka lo chak thin. Intihhlum tumna hi pastor ka ni chung pawn ka ngaihtuahna a awm fo thin. Nikhat chu he ka buaina chhanna hi Bible ah ka hmu ta a, ka lawm lutuk hi ka aa lo chauh a ni. Ka sawi tawh ang khan heng thute hi nakinah ka la rawn sawi dawn a ni. He chhanna hi nang pawn i hmu thei a ni. Ngaihtuahna nei mumal loin nung suh. Rintlak chhanna i zawn a, i hmuh chhuah a ngai a ni. I hmuh hunah nghet deuhin vuan tlat rawh. I nun chu rinna a khat zalen tak leh lawm takin i hmang thei ang. Chuvangin, he kan zirlaiah hian Bible hi a rintlak a ni tih hi kan zir chho zel dawn a ni. He Bible hmang hian zir kan tum dawn a ni. Bible kan chhiar hian eng nge a sawi? Hei hi a dik tak tak a ni tih engtin nge kan hriat thei ang tih hi kan zir dawn a ni. Bible hi a dik tak tak leh dik tak tak loh kan hriat theihna tur lehkhabu pakhat chiah a awm a. Chu chu Bible chauh a ni. Vawiina Bible nei lo ten a lehpekah rawn keng ngei turin ka duh cheu a. Bible version chi hrang hrang a awm a. Eng version nge kan hman dawn tih thlan tur tam tak a awm a, kei chuan King James Version ka rawn hmang dawn a ni. Bible i neih loh chuan lei ang che, nangmah ngeiin i chhiar a ngai a ni. Tichuan i hriatna a tipung dawn a ni. Bible sem chhuahna a thawk ka ni lo va. An hralh theihna tura lo sawipuitu pawh ka ni lo. Nimahsela kan thu zir tur thupui atan Bible hi a dik a ni tih hi a ni. Bible keu ang u. Timothea thawn hnih bung thum. Thuthlung thar tawp lamah a awm. Timote lehkhathawn pahnihna bung thum. Bung thum chang sawm pangana. Timotea thawn hnih bung thum chang 15. I naupan teta ta hre tawh i ni tih inhriain i thil zir leh i thil hriat chianah te chuan awm reng rawh. He Bible chang hian enge a sawi en rawh le? Bible hi engvangin nge kan chhiar? Isua Krista rinna avangin chhandamna kan chan theihna tur finna min petu a nih avanga chhiar kan ni. Ti hian sawi ta ila, chhandam kan nih theih nana chhiar kan ni. Tunah Johana bunga i keu ang u. Thuthung thlar ah a awm a ni. Johana bunga. Bunga chang 39. Pathian lehkha inchhiar ngun thin, a chhungah chatuana nunna awma inrin avangin chung lehkha chu ka chanchin hriattirtu chu a ni si a. Heng tawngkamte hi Isua tawngkamte a ni. He thua kan hmuh kei a tih tawngkam hi Isua a sawina a ni. Chatuan nunna in chan theih nan Bible inchhiar nasa em em a. Inchhiar nasa a tih hian chiang taka hriat in tum tihna ni lawm ni? Chhandamna in chan theih nan Bible hi chiang taka hriat in tum tih a sawina a ni. Chuvangin Bible a dik a ni tiin kan sawi thei ni. A chhan chu Bible hmangin chatuan nunna leh chhandamna kan chan vang a ni. Chhandamna, chatuan nunna, enge awmzia tiin i ngaihtuah mai thei. Engpawh ni se, he Bible kan zirna hmang hian a awmzia i hriat theih ka ring a, chu bakah chhandamna pawh i chan ka ring bawk a ni. Chuvangin hetianga Bible kan zir hi a pawimawh em em a ni. Hetianga inkhawmna kan neih hian kan rilru min tibuai thei engmah kan siam lo a, nuam deuh pawn kan siam lo a ni. Ka hnunga puan kan zarna chhan pawh ka thusawite video a kan lak avangin kan zar mai mai a ni. Heta kan kalkhawmna hian thil tum pakhat a nei a, Chu chu nitin kan buaina leh kan harsatna te kalsan a, rilru hahdam taka Bible kan zir ho hi a ni. Bible hi a dik tak tak a ni tiin ka hrilh tawh cheu a. Chuvang chuan a tih chian nan he thu hi lo en ang u. Tunah thuthlung hlui lo en ila. Jopa lehkhabu. Sam hma chiah a awm. Jopa bung 26. Jopa bung 26 chang 7. Hmun ruakah chuan hmar a ti phar a, lei chu engmah lovah a khai kang a. A chhum chhah tak chuan tui te a fun khawm a, a hnuaia chhum chu a keh lo va. Heta sawi awmzia chu hmun ruakah Pathianin van a phar a, lei chu vuantu awm miah loin a khai kang a. He thu hi en ila, Bible hi sakhuana nen engmah inkaihhnawihna nei lo a ni tih i rei tak ngaihtuah a ngai lo a ni. He Bible hi sakhuana nen inkungkaih a ni tia i ngaihtuah chuan he chang i zir atang hian a inkungkaih loh zia i hriat ka ring. Pathianin hmun ruak chungah van a phar a, engmah loah khawvel a khai kang a, ngaihtuah mai pawn he tawngkamah hian sakhuana a tel lo a ni. Tun hma kum 300 liam ta khan Galileo inti mi pakhat hian. Ama hun laia mi tam tak pawm dan a hnial avangin do dalna a lo tawk tawh a. He thu a hnial avangin Magistrate in court ah a ko a. Thu an zawh fiah hnuah a thusawi an hnuh kir tir ta a ni. Ani pawn a tawpah a hnuh kir leh ta a ni. Galileo hi Copernican a theory ngaihdan tawmpuitu a ni. Copernican a ngaihdan chu khawvelin ni a hel a ni tih hi a ni. Kha hun lai khan mi tam tak rindan nen a letling a ni. Chuvangin ani chu Dawhehpa tiin an man a, Khawvelin nia hel a ni tih i rinna hi i sut leh chuan he i sualna atangin kan chhuah zalen ang che tiin an sawi a. He theory avang hian a nunna emin a tawrh phah a ring lo a ni maithei. A tawpah chuan a thu chu a sut leh a. Mahse, rorelna in atanga a chhuah hnuah a ngai ang thoin khawvelin nia hel a ni a ti tho a ni. Galileo thusawi hi science nen a in ang a ni lo mi? Science leh Bible inzawmna hi chiang takin kan hmu thei ni. He khawvel hi hmun ruak zau taka dah a ni tih he Bible chang hian chiang takin min hrilh a ni. He Jopa lehkhabu hi tun hma kum 3000 liam ta a ziah a ni. Jopa lehkhabu hi Bible-ah chuan a hmasa ber a ni a. Tuna kan Bible-ah erawh chuan Genesis a hmasa ber an dah a. Mahse, Genesis inziah hma deihin Jopa lehkhabu an ziak tawh a ni. Bible-ah Jopa lehkhabu hi a hmasa ber a ni. Thangthar mifingten an hmuhchhuah hma deihin Engmah vuantu awm loin he khawvel hi a inkhai kang a ni tiin hetah hian a sawi a ni. Pathianin hmun ruakah van a phar a, engmah vuantu awm loin khawvel a khai kang a ni tiin hetah hian a sawi a ni. Pathianin hmun ruakah van a phar a, engmah vuantu awm loin a khai kang a ni. Hei hi enga sawi tumna nge? Lehkha pakhat entir cheu ka duh. Sangha zakua 81 October ni hnih zirtawp nia an sem New York Times-a inziak a ni. He article hi Walter Sharvan-a ziah a ni a, hetlai hmuh ang hian a thupuiah he thu hnial turin van boruak awl zau tak a rawn pho chhuak a ni. Van boruak awl zau tak. Heta an chhinchhiahna chhui chianna hmun thum atanga en hlatna nena an en chuan arsi lam mithiamte chuan he hmun ruak hi an rawn hmu chhuak a ni. A len em avangin van boruak hmun za a thena hmun za tiat a ni tiin an chhinchhiah a ni. Van boruak zauna chu eng chakna kum mak ta duai 300 anga zau a nih an ring a ni. Big Dipper an tih arsi kawng chu a then khaw chhak lamah a awm tiin an sawi a ni. Chhak lam arsi te awm lohna chu hmun ruak a ni a, a zauna chu eng chakna maktaduai 300 vela zau a ni. Eng chakna chu second khatah mel 860 vel a thleng thei a ni. Eng chakna kum khat kan tih chu kum khata eng ina a thlen theihna chin a hla sawina a ni. Khaw chhak lam boruak zau tak chu eng chakna kilometer maktaduai 300 chhunga awm a ni tiin an chhinchhiah a ni. He thu hi America mifing van boruak zau tak mai chanchin zir chiangtu arsi lam chanchin zir miten an hmuh chu a ni a, 1981 kumah an rawn puang chhuak a. Mahse kum 3000 kal ta khan Bible-ah a lo inziak daih tawh a ni. Pathianin hmun ruakah van a rawn dah a, engmah innghah chhan awm loin a khai kang a ni. Bible hi sakhua lehkhabu ni lovin lehkhabu dik pakhat a ni tih a chhunga kan sawi tak te khian a ti chiang a ni lawm ni? Kum 3000 liam ta a Bible a lo inziak tawh thenkhat chu arsi chanchin zirmi hoin tunah an rawn hmu chhuak chauh a ni. Chuvang chuan Bible hi mihring thluakin a a ngaihtuah mai mai ziah chhuah a ni lo va, thawnthu mai mai ziah a ni lo bawk. He thu hi i ngaithla a nih chuan Bible hi a dik ngei a ni tia min pawmpui ka ring tlat a ni. Mathaia bung 24 keu ang. Thuthlung thar bu hmasa ber a ni. Mathaia bung 24. Changkhat ka rawn chhiar ang. Tin, Isua chu Pathian biakin a ta chhuak a, a kal dawn a, tin a zirtirte chu Pathian biak inte entir turin a hnenah an lo kal a. Ani erawh chuan an hnenah, Heng zawng zawng hi in hmu maw? Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tih chim lova lung intiang reng reng hetah a awm lovang, a ti a, a chhang a. Tin, Olive tlangah chuan a thut laiin zirtirte chu anmahni chauhin a hnenah an lo kal a, chung chu engtikah nge a lo awm ang? I lo kal lehna leh khawvel tawpna chhinchhiahna chu enge ni ang min hrilh rawh, an ti a. He Mathaia bung 24 ah hian Isua leh zirtirte biakin atanga an kal chhuah hnuah a thusawi a ni. Juda ho biakin chu Israel khawpui Jerusalem-a awm a ni a. Isua hun laia an biakin kha a ropui em em a. Biakin hmasa ber chu kum 1000 bawr vela Lal Solomona sak a ni. Chumi zawhah Lal Heroda lo lal ve leh pakhat a rawn sa leh a. Kum 46 chhung a sa a, a sa zo chu a nawm hmel hle. Tuna kan chhiar Mathaia bung 24 kan en chuan zirtirten biakin chu ropui an tih thu leh an chhuan thu an sawi a. Lalpa, he biakin hi en teh, a ropuiin a zau em em a ni lawm ni? tiin an sawi a. Nimahsela Isua'n hun hnuhnunga thil lo thleng tur nen a lo chhan avangin mak an ti hle a. Tih tak meuhin ka hrilh a cheu, tih chim loh a lung intiang reng reng a awm lo ang tiin a chhang a ni. He biakin hi lung pakhat chauh a ni lova, lung tam tak hmanga sak a ni. Hei hi Isua chhan letna a ni. Khatih hun lai khan zirtirten mak an ti em em a, amah an hlau bawk a, a awmzia pawh engmah an zawt ngam lo a ni. Tichuan Jerusalem khawpui atanga mel khat vela hla awm Olive tlang an thlen veleh he thu tho hi zirtirten Isua an zawt nawn leh a ni. Zirtirten khawpui chhunga kan awm laia biakin chhiat tur thu i sawi kha engtikah nge lo thlen dawn tiin an zawt a. He thu chauh ni lovin hun hnuhnunga thil lo thleng tur pawh eng hunah nge ni dawn tiin an zawt bawk. Chang hnihna en leh ila. Olive tlangah Isua awm mek a, a zirtirte anmahni chauhin an lo kal a, zirtirtu heng hi engtikah nge a lo thlen ang? Hei hi biakin tih chhiat hun tur a sawina ni. I lo kal leh hun tur leh khawvel tawp hun tur min hrilh rawh an ti a. Zirtirten Isua lo kal leh dawn hunah eng thil mak nge lo thleng ang tia an zawhna chu a vawi hnihna lo kal lehna tur sawina a ni. Isua khawvelah a lo kal leh dawn a ni. Chu chu a vawi hnihna lo kal lehna tur sawina a ni. Chuvang chuan zirtirten Isua hnenah hun hnuhnung a thil lo thleng tur te an zawt a ni. Hei hi tha deuhin en teh. He khawvel hi engtik nia emaw a chhe dawn a ni tih hi zirtirtuten an hriat sa a ni. Isuan a chhanna zawng zawng en dawn ila hun a duh rei dawn em avangin. Chang sarih leh chang riatna en ang u. Hnam hrang leh hnam hrang an indo vang a, ram hrang leh ram hrang an indo vang a, hmun hrang hrangah tram te a tla ang a, lir te a nghing ang. Chung zawng zawng chu nau vei tan tirhna a ni. He thil lo thleng tur a sawi te hi hun hnuhnunga thil lo thleng tur bul tanna a sawina a ni. He Bible chang te hi ngaihtuah ila, khawvelah ram pakhat an indona hi kum sawm chuang a ni tawh a. Tunah tak hian Korea ram pawh kum tam tak indo lovin awm mah se indo thei dinhmunah a ding reng tho a ni. Kum 2000 tan tir velah Kan ram tam takah Communist leh Democracy inawpna chi hnih a lo piang a, an inkarah buaina a lo chhuak a ni. Tunah chuan Communist inawpna chu a lo tawp ta a ni. Mahse khawvel in chhiatna chi hrang hrang a hmachhawn mek avangin hmun tinah indona a chhuak a ni. Bible a zawlneiten heng zawng zawng hi an sawi lawk vek tawh a ni. Chuvang chuan Bible-in. Ram leh ram, sorkar leh sorkar an indo ang tiin a lo sawi a ni. Ram leh ram indona a lo chhuak anga hmun tinah rilṭam tuihalna leh pulhri leh lirnghing te a lo thleng dawn a ni. Rilṭam tuihalna avangin he khawvel harsatna te i ngaihtuah thei dawn a ni. TV ah te heng hi kan hmu ziah a ni. Khawvel mihring hmun thuma thina hmun khat hian ei leh inah harsatna an tawk mek a ni tiin hriselna lampang buaipuitu ten an chhinchhiah a ni. Hmun tinah mi tam tak ei leh in harsatna avangin an thi a, an kut leh ke te chu nual kawng ang tiat lek a ni a, an pum erawh a puar thung. An hmai te chu thoin a bawm a, heng hi i hmu tawh a ni lawm ni? Hetiang hi i ngaihtuah ve thinin ka ring. Heng hi tuna kan chenna khawvel awm dan a ni. Mahse thihna tur khawp erawhin khawvel a la chhe em lo a ni. Hmun thenkhatah Bible sawi angin a thleng mek a. Heng hi engvang nge? Khawvel tawp hun a hnaih telh telh vang a ni. Heng hi khawvel tawp hun tur hrilh lawkna a ni tiin Bible-in min hrilh. Arsi pakhat awm dan an zir chianna. Theory hi thenkhat chuan in hriat tawh ka ring. Science te pawhin he zir chianna theory hi an ring a ni. Mi pakhat a rawn piang a, kum tam tak hnuah ani chu a thi a, arsi te pawhin nunna an nei theuh a ni. Heng thil inang lo te avangin arsi te pawh eng leh eng lo an awm a, arsi lam chanchin zir mi te lam dan supernova an tih arsi te i hmuh hunah he thu i hre dawn a ni. Supernova an tih arsi emaw arsi eng tak i hmuh hunah kum tam tak a liam tawh a ni tih i hriat a ngai a ni. He kan chenna lei hi a rit em em a, lei pawh hi mihring te ang thoin Inthlak danglam reng a ni. Thil mak thenkhat avangin he khawvel tawp hun a hnai em em a ni tiin sawi ila a rinawm ang em? A tlangpuiin khawvel hi hmun thumah a then thei a. A chhungril a pawn lang leh a zia rang tih te a ni. A chhungril chu a laili a ni. He a laili hi a pawn langin a tuam a, he pawn lang hi lung chi hrang hrangin a tuam a ni. Tlangkang a awm hian a pawna rawn luang chhuak tui leh leinawi inpawlh te hi TV ah i hmuh thin ka ring. Tlangkang a awm hian heng lunghlu te hi rawn tuiin leilungah a rawn luang chhuak thin a ni. Heng tuiril chang thei lung hrang hrang te hi leiah rawn puak kehin chu chuan tui sa tak a rawn siam a ni. Lei chhungril atanga rawn puak keh a ni. Tui sa deuh leh lungte pawh rawn tel chang a awm a ni. He lungnawi ho hi a chang em em a. Lei pawn langah a lo chhuak ta a ni. He lungsak te hi a phek pan tein an rawn chhuak a, lei pawn langah an rawn inrem ta a ni. Heng lungphek te hi a chang chuan leilungah a rawn kang chho thin a. Thil chang em em nena an innek fuh chang hian lir a lo nghing thin. Chuvang chuan lir nghing kan tih te, tlangkang kan tih te a lo chhuak a ni. Lir nghing leh tlangkang kan tih te hi pakhat leh pakhat hetiang hian an inzawmna a ni. Chuvang chuan a ni Lal Isua'n lir nghing te hi hun tawpna tih a lo sawi ni. He kan chenna khawvel hi a tawp tawh dawn tih a sawi tumna a ni. He kan chenna leilung hi kumkhuain a awm reng dawn lo va, Mihringte kan upa tial tial angin leilung pawh upa tial tial a ni. Pawn lam atanga thlir pawn a upa tawh em em a, boruak thianghlim lo te, kan chhehvela chhiatna lo thleng te hi thil tha lo te vang a ni. He leilung hi a upat tawh avangin lirnghing pawh a zing telh telh a ni. He kan thil hmuh te atangin khawvel hi a danglam hret hret a. Hun hnunung a hnai ta tih min hriat tir a ni. Chuvang chuan engtik nia emaw khawvel hi a tawp dawn a, he thu hi i ngaihtuah ngai lo pawh a ni maithei. He leilung hi kumkhua awm reng turin i ring maithei. Mahse leilung hian kumkhua daih dawn lo. He thu hi Bible-ah lo inziak daih tawh a ni. Thuthlung hlui bua mi Isaia lo keu ang u. Isaia bung 24 Thuthlung hlui bu ah awm a ni. Isaia bung 24 chang 18 atangin ka rawn chhiar ang e. He bung 24 thu hi a vaina inzawm vek avangin chhiar vek chu a tha a, mahse chang 18 na atang hian chiang takin a lang thei ni. Tichuan heti hi a ni ang a, hlauhawm thawm atanga tlana chu khuarkhurumah a tla ang a, khuarkhurum chhung ata chhuak chhova chu thangah a awk ang, chung lama tukverh te chu hawnin a awm si a, leilung nghahchhan te chu a nghing bawk a ni. Lei hi a keh chhe vek a, lei hi tih ralin a awm zo va, lei hi nasa takin a nghing a. Lei hi zu rui mi angin a pai tlawk tlawk ang a, bawk te sawi angin a sawi luai luai ang. A bawhchhiatna chu a chungah rit takin a awm ang a, tichuan a tlu ang a, a tho leh tawh lo vang. Hei hi en rawh le. A bik takin chang sawmpakuan a en ila. Khawvel nghahchhan te pawh a nghing bawk a ni. Hei hi engvanga rawn awm nge? Engtik nia emaw khawvel hun tawpna a lo thleng dawn a ni. Chhiatna kalkawng a zawh mek a ni. Chuvang chuan lirnghing te, tlangkang te a tam em em a ni. Lirnghing te pawh tunlai hian A rawn zing em em a ni. Canada ram khawvel thil chhinchhiahna hmuna an chhinchhiah dan chuan tun hma kum sawm liam ta vel khan lirnghing nat zawng 6.5 a naiin vawi zaruk chuang a nghing a ni. Kum sawm liam ta kum tir lamah khan vawi ruk vel a nghing a, lirnghing dang nena kan belhkhawm chuan kum khatah vawi sing thum atanga sing li vel nghing ang a ni. Engvangin nge heng hi a lo awm le? A chhan chu khawvel hi a tawp dawn tawh vang a ni. Chuvang chuan Lal Isua'n khawvel tawp dawnah heng thil mak te hi a lo thleng dawn a ni tih a lo sawi tawh a ni. Hmun tinah rilṭam tuihalna te, ram leh ram indona te a lo chhuak anga lir te nghing dawn a ni tiin a sawi a ni. Heng zawng zawng hi khawvel boral a hnai tawh tih a entirna a ni. Heng hi thlirna dang atangin han thlir ila, hetah ni a awm a ni. Ni hi eng nen nge in an le? Ni chu gas ball lian pui a ni. Ni chakna chu amah hydrogen awmte an intawk khawm a, chutah an rawn sa a, nuclear a lo piang ta a ni. A chhung atanga rawn chhuak chakna chu ni hmai pawl lamah a lo thleng a ni. Ni chu boruak chhia alhna tak a ni. He boruak chhia alh hi zawi zawiin a lo kang ral vek dawn a ni. Heti zawng hian ngaihtuah ta ila, thil eng pawh hi a kan theih nan a alh theih a awm a ngai ni. A alh theih a zawh hunah a kang tawh dawn lo a ni. He boruak chhe alh hi kumkhuain a alh dawn a ni tih i ring em? Zawi zawiin a lo danglam dawn a ni. Tunah pawh ni a vawh chang a awm a, chung chu boruak thimin a tuamna hmun te a ni. Chu chu sunspot an ti a. Reiloteah he thimin a tuamna hmun hi a lo kang leh ta a ni. Heng boruak danglam te hian boruak alh ni atang a siam chhuak a, mahse heng thil alh te hian engtin nge kumkhua a daih thei ang? Ni hi a vawt a ni ti lawk ang. Ni hi vawt ta se khawvelah hian mihring kan nung thei dawn em ni? A chhanna chu a fiah viau a ni lawm ni? Chuvang chuan kan ngaihtuah tur pakhat chu Mita kan hmuh theih, kuta kan khawih theih, he khawvel hi kumkhuain a awm reng thei dawn em ni? A theih lo a ni. Bible-ah Korin khua mite hnena Paula lehkhathawn pahnihna bung lina ah. Thil hmuh theih te hi en lovin thil hmuh theih loh te chu kan en zawk si a. Thil hmuh theih te hi rei lo te atan a ni a, thil hmuh theih loh te erawh chu chatuan atan a ni si a. Kan khawvel mita kan hmuh theih thil te hi chu rei lo te atan chauh a ni. Hetiang hian unaute u, mitin hnenah awm tak tak a awm a, chu chu hmuh theih loh i thlarau kha a ni. Nakinah thlarau lam thil fiah deuhin ka rawn sawi dawn a ni. Tunah pawh nangmah a thlarau awm kha ka hmu thei lo a ni. Kha thlarau kha chatuan atan a ni. I taksa erawh kumkhuain a awm theih dan kawng a awm lo. Psalm sawmkuanaah mihring dam chhung chu kum 70 a ni a, mahse chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e a ti a. Mihring tam tak chu kum 70 atanga 80 thleng vel an dam a ni. Kan hmuh theih thil te chu rei lo te atan chauh a ni. Kan hmaa awm mihring kan hmu thei a, chu chu ama taksa a nih avangin a ni kan hmuh theih ni. Chu chu rei lo te atan chauh a ni. Ama awm hmuh theih loh thlarau kha kumkhua atan a ni. Chutiang bawkin ni thla leh arsi te pawh chatuan daih an awm lo. Chu chu mida kan hmuh theih vang a ni. Khawvel hun inher dan pawh heng ho vanga lo piang a ni lo em ni? Ama thu a lo piang chhuak te avangin thil tam tak a danglam a ni. He leilung nena inzawm te zingah ni hi a lum dan a danglam a, a rawn sa ta em em a. He kan leilunga awm thil te hi a inher danglam zel a ni. Chutiang a nih chuan Isua Krista thusawite hi a dik a ni lawm ni? Hmun tinah rilṭam tuihalna, lirnghing leh ram leh ram indo tih te hi in hmuh leh in hriat hunah tiin Isua'n a sawi a. Heng hi kan hmuh a, kan hriat hunah khawvel tawp a hnai a ni tih kan hriat a ngai a ni. Tunah pawh heng thilte hi a lo thleng ṭan mek a ni lawm ni? Chuvang chuan Bible-a inziak te hi a rin tlak vek a, mihringte kal sualna tur emaw, bumna tur emaw a ziah ni loin Bible hi khatiang lehkhabu ang kha a ni lo a ni. Tun thleng hian Bible dikzia tehkhinna thenkhat nen ka sawi tawh a ni. Mahse i buai loh nan i mita i hmuh a i hrilhfiah theihna turin ka hmuh dawn che ni. Bible a dik a ni tih hi he kan zirlai thupui ber a ni. Mihringte rin angin ziaktute thluak hmanga ziah a ni lo a. Dik tak chuan, mi pakhat a nih loh leh Paul ho ngaihtuahna hmanga he Bible hi ziah a ni hek lo. Lalpa Pathian ngeiin a ziah a ni. Bible hi Thlarau Thianghlim kaihhruaina in Pathianin a ziak a ni. Chuvang chuan Bible chhunga inziak te hi ngaihtuahna leh kan thluakina a ngaihtuah phak bak a ni mai thei a ni. Mahse a dik vek bawk si a ni. Tunah Bible a dikzia entirna nen ka rawn sawi dawn a ni. He kan thu zir hian a tantirh lamah Bible-in Pathian thu a sawi a, Pathianin he khawvel hi a siam a ni tih hi ka sawi tawh a ni. Thangthar tam tak te hian engkim hi amah lo insiam chawpa lo awm a ni tiin an ring a, engkim hi inthlak zel atanga lo piang a ni, tunah pawh a lo piang mek zel a ni tih an ring a, Pathian a awm lo a ni tih an rin vangin Pathianin engkim a siam tih pawh hi sawi sawi a ngai lo, hun khawhralna mai mai a ni tiin an sawi a ni. Mihringte leh nunna nei zawng zawng te chi an tih mai cell pakhat atanga lo chhuak a ni tiin an sawi a. Nunna nei zawng zawng hun kal tawh chhui kir ila inthlak danglamna nun kan hmu thei dawn a ni tiin an sawi a ni. A nih loh leh inthlak danglamna atanga pianna hi a dik zawk em? Khawi nge dik zawk kan en dawn a ni. He thu hmang hian Bible in enge sawi kan en dawn a ni. Tunlai thalai tam tak ten inthlak thlengna hi an ring a ni. A nih loh leh hei hi dik loin engkim inthlak thlengna atanga piang ni lo se, keini hian buaina lian tham kan tawk mai thei a ni. Tunah Bible i keu ang u, Rom bung khat. Rom bung khat. Rom bung khat. Thuthlung thar a awm. Thuthlung thar bu hi chanchin tha buli te nena intan a ni a, chumi zawhah tirhkoh te thil tih bu a ni a, chumi zawhah Rom lehkha thawn a ni. Rom bung khat chang 18 atanga 20. Thutak fel lo taka daltute Pathian ngaihsak lohna leh fel lohna zawng zawng chungah chuan van atangin Pathian thinur a lo lang a ni. Pathianin a hriat tir tawh avangin Pathian chanchin hriat tur mi chu an rilruah hriat tirin a awm si a. A thil hmuh theih loh a chatuan thil tih theihna leh a Pathian zia chu khawvel siam tir ata fiah taka hmuhin a awm a, thil siamah chuan a lang a ni. Chuvang chuan chhuanlam tur an nei lo. Hetah hian Pathian thinrimna chiang takin a lo lang a ni tiin a sawi a ni. Pathian thinrimna a lo lang a ni. Dik taka sawi chuan kan sualna avanga rorelna hlauhawm Pathian thinurna a lo chhuak a ni. Pathian rinlohna hi sual a ni. Pathian a awm lo a ni titute chungah Pathian thinrimna a lo thleng dawn a ni. Anmahni leh anmahni fing intiten Pathian an rinlohna chhan hi i ngaihtuah thinin ka ring. Engvangin nge Pathian an rin loh kan tih chuan Pathian aiin kan hre zawk tiin an ngaihtuah a ni. Anmahni inrin tawkna nen khawnge Pathian tikhawpa hnial ngamtute an ni? Pathian aiin kan hre zawk tiin an ngaihtuah a. Hetiang ngaihtuahna hi a atthlak in ti lo maw? Pathian rin lohna hi sual lian tak a ni tih an hre lo a ni. Hei hi sual hlauhawm lutuk a ni. Bible tlang kan chhiarna atangin sualna kan hre thei a ni. Chu thu chu kan en let dawn a ni. Tunah tiang hian ngaihtuah tai la. Tleirawl pakhat a awm ti lawk ang. A hming chu Brown, Mister Brown-a a ni. Amah chu fapa mal neih chhun a ni a. A nu leh pa tan chuan an ta bik ngawih ngawih a ni. Mahse, a nungchang a dik lo a, ina awm hian a nungchang a tha lo a. Mahse, a len chhuah hian a tha em em bawk si a ni. A rilru a tha in kawm a nuam a, mite pawn an fak em em a ni. Mahse in a thlen hian a pa a hmusit a. Engah mah a ngai lo a ni. Midangte tan ani chu tangkai viau mah se, a pa hmuhna leh nu leh pa chungah hlimna leh lawmna chang hre lo fapa a ni. Ti hian sawi ta ila, Pathian i ring em? Ring lo em? I rin loh chuan misual i ni tih hi a pawimawh ber a ni lo. A pawimawh ber zawk chu midangte chunga malsawmna nih, rilru tha leh nungchang tha hi a pawimawh ber a ni tiin an ngaihtuah a ni. Pathian hnial mah ila, hetiang hian awm ila a tha a ni an ti a. Pathian thu awih loh hi sualah an ngai lo a ni. Eng pawh ni se, Pathian awm lo ni se, Pathian an hnial hi a dik a ni. Mahse, Pathian a awm tak tak a ni ti lawk ang. Pathian rin loh leh a thu awi loh hi a pawimawh ber lo tiin i ngaihtuah em? Chu i ngaihtuahna chu a dikin i ring em? He khawvel siamtu Pathian rin loh a hnial a, an chhe loh a, nangma larna turin Pathian a thi tawh a ni tia an sawi hi dikin i ring em? Hetiang hmanga Pathian hnial hi a dikin i ring em? Rin ngam chi a ni ang em? Bible hmangin heng hi kan en a ngai a ni. Pathian a awm tak tak a ni tih kan chian a pawimawh a ni. Pathian a awm tak tak a ni tih kan hriat a, kan rilru Pathian lama kan hawitir a ngai a ni. I rilru chhungrilah Pathian engtin nge i ngaih? Inchhira kan inlam let a ngai a ni. Chuvang chuan he Bible chang hmang hian engtik emaw rorelna kan hmachhawn dawn a ni. Pathian a awm lo a ni titute tan rorelna a awm dawn a ni. Hei hi tawrhna nasa ber tur a ni. Tunah chang sawmpakuana en ang. Rom bung khat chang sawmpakua. Pathianin a hriattir tawh avangin Pathian chanchin hriat tur mi chu an rilruah hriattirin a awm si a. A hmasa berah chuan he Pathian thua sawite hi i hriat fiah theihna tur nangmah a awm a ni. Mihringah hian Pathian thu hriat theihna tur a awm a ni. Chu chu enge ni? Mihring leh ran hi enge kan danglamna? A hmasa berah chuan rante hian sakhua an nei lo a ni. He kan thusawi hi a dik a ni ti lo kan awm ka ring lo. Mihringte chauhin ngaihtuah theihna nungchang leh sakhuana kan nei a ni. Pathian thu ngaihtuah theihna hi mihringte ah chauh a awm a ni. Chu chu enge? Eng hunah pawh rannungte hian heng hi an ngaihtuah ngai lo a ni. Chuvang chuan rannungten an ngaihtuah ngai loh hi mihringte ngaihtuahna a awm a ni. Chu chu enge ni? Thlarau a ni. Thlarau hnathawh te hi biakinn tinah an mizia ang theuhin a awm a ni. Hei hi thlarau hnathawh a ni. Sakhuana thilah thlarau hnathawh hi an dah sang em em a, chuvang chuan sakhuana kan tih hi mihringah chauh a awm a ni. Le tunah Bible-in mihringte ah thlarau a awm tih hi i lo en ang u. Mihringah thlarau a awm a ni tih hi engtinge kan hriat thei ang? Kan inah kuttum aia lian deuh hlek ui kan vulh tawh a, ka hriat sual loh chuan chu ui hming chu Liza a ni a. Ka thiante pakhatin he ui hi min pek a ni. Min pek tirh atang tawh khan a hming an phuah sa a. A hmul a sei em em a, a mit te a hliah a ni. Chuvang chuan mi a en pawn a hmul kar atangin a en a. Inleng kan neih hian kawngkhar an rawn lut chiah hi Liza tlan phei a, kan inleng te ke a hnim thin. Mahse, kan inleng pa haw tura kal chu ngawi rengin a zui a, ke ah a seh sak a. Kan inleng pa in mak ti deuha rawn leh hawi chuan Liza chu engmah hre lo ang maiin a awm a. A mei ti che chungin a hnarin a hnim a, zawi muangin a kal a, engmah ti lo angin a awm mai mai a, hetah hian zawh duh cheu pakhat ka nei a, he ui hi eng a ti nge? I hria em? He ui hian ngaihtuahna ril tak a nei lo a ni. Ui hian chhia leh tha thliar hran theihna a nei lo a ni. Mi pakhat a thinrim hian Mi pakhat a thin a rim hian a kut rawn hum ruhin mi a hnek palh thei a. Chu a hnek pa chu a hnar atangin thi a chhuak dawn a ni. A tawpah chuan a hnektu pa chu a rilru chhungrilah inngaihtuahin a lo inhre chhuak ta a. Enge ka thil tihsual hi? Thil ka va han tisual nasa tak em? Ama thil tihsual avangin a inchhir ta em em a. Heng hi chhungril ngaihtuahna fim tak atanga lo chhuak a ni. He chhungrila ngaihtuahna fim tak hi thlarau hnathawh an ti a ni. Rilru chhungrila ngaihtuahna hi thlarau hnathawh a ni. Hetiang ngaihtuahna fim hi rannungteah kan hmu lo a, mihringah chauh kan hmu a ni. Zawhna dang zawh leh cheu ka duh. Ngaihtuahna fim i neih loh chuan i ban rawn phar chhuak rawh le. Vawikhat mah ngaihtuahna fim i neih loh chuan ban rawn phar chhuak rawh le. Ka hmuh dan cheu chuan ngaihtuahna fim tak in neih ka ring. Rannunga kan hmuh loh rilru chhungrila ngaihtuahna fim tak hi thlarau a ni. Hei hi mihringte hriat theihna, rilru ngaihtuahna leh beiseina te a ni. Heng zawng zawng hi mihringte thlarau ngaihtuahna atanga lo chhuak a ni. Chu chu mihring an ti. Heng kan sawi tak atang hian Bible-in enge a sawi i lo en ang u? Rom bung khat hi chhinchhiah rawh u le, chuan Genesis bung khat i keu ang u. Genesis bung khat chang 27. Genesis bung khat chang 27 kan vain chhiar ang u. Tichuan, Pathianin ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin a ni a siam ni, mipa ah leh hmeichhia a siam a ni. En rawh le, lei leh vana thil awm zawng zawng Pathianin a siam zawh hunah mihring a siam chauh a ni. Danglam deuhin a siam a ni. Hetah enge a sawi kan tih chuan Pathianin ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin a ni a siam ni, mipa leh hmeichhia a siam a ni. Pathian pian hmang chu enge? Johana bungli chang 20 paliah kan hmu a ni. Pathian chu thlarau a ni. Amah chibai buktuten thlarau leh thutakah chibai an buk tur a ni. Pathian chu thlarau a ni. Thlarau a nih avangin khawvel mitin kan hmu thei lo a ni. Mihring angin taksa a nei ve lo a. A nih leh mihring thlarau tia kan sawi hian enge kan sawi? Mihringte thlarau a ni. Pathian chu thlarau a ni. Pathian anpui ngeiin mihringte a siam a, mihringte thlarau chu Pathian a ni lo, a sawi duh chu Pathian thlarau ang thlarau mihringteah a siam a ni. Chuvang chuan Pathian thlarau nena inang thlarau mihringah siam a nih avangin Pathian hriat theihna kan nei a ni. Chuvang chuan mihring chu Pathian angin thil siam dangte aiin thil kan ti thei zawk a ni. Sakhaw thil kan tih hi enge ni? Sakhua zawng zawng hian Pathian kan hmuh theih nan mihringte hmalakna a ni. Sakhua kan tih hi Pathian zawnna a ni. Mihringin eng Pathian nge kan zawn kan tih chuan a tir atanga Pathian anpuia siam mihringte thlarau chu thiin Pathian nen an inhlat vang a ni. Mihringte chu sual nei kan lo ni ta a, chuvang chuan mihringte chuan sakhua chu Pathian nena kan inzawm leh theihna tur kawng zawnna a ni. Chuvang chuan A tira ka sawi ang khan mihringin Pathian chu kawng hrang hrangin an zawng a, mahse Pathian an hmu zo si lo. A nih leh Pathian hi mihringin engtinge kan hmuh thei ang? Bible-a chanchin tha bute hian thu tha pakhat min hrial a ni. Pathianin mihring zawng turin amah ngei khawvelah a lo kal a ni tiin a sawi a. Hetah hian a danglamna enge? Mihringin Pathian kan zawn hian kan hmu lo a ni. Mihringte zawng turin khawvelah Pathian a lo kal a ni. Chuvang chuan mihringah thlarau inti a awm a, chu thlarau chuan Pathian zawn a duh a ni. Chuvang chuan Rom bung khatah Pathian ngeiin an hnenah chiang taka a lantir avangin Pathian thu chiang taka an hriat hnuah an chetna a nih avangin Pathian an hahtir a ni tiin a sawi a ni. Pathian hriat theihna mihringah a awm a ni. Ransa teah a awm lo a ni. Thingkung leh rannung teah Pathian hriat theihna a awm lo a, engvang nge kan tih chuan thlarau an neih loh vang a ni. Rei vak lo, nangmah leh nangmah kha in ngaihtuah teh. I rilru chhungrila i ngaihtuah kha enge ni? Sualna zawng zawng, eng sualna pawh ni se Pathianin a hria a ni. Pathian hi thlarau a nih avangin sual i tih apiangin i thlarau leh Pathian inkarah buaina a lo awm a ni. I rilru chhungrilah a hriat chhuah tir che a ni. Rannungin thlarau an neih loh avangin an sualna engmah an inhre lo a, chuvang chuan Pathian hmaah sual puan tur engmah an nei lo a ni. Sualna avanga Pathian hmaa tih tur nei hi mihringte chauh kan ni. Chuvang chuan sual rawng i bawl hian i lungphu a lo rang a, i rilru chhungrilah hrehawm i ti thin. Thil sual i tih tuman hre lo mah se nangmah i inbum thei lo a ni. Enge a chhan kan tih chuan Pathian mithmuhah i sual a ni tih i hriat vang a ni. Mihring hi tisa kan nih avangin ei leh in kan mamawh a, engvangin nge chaw ei a tul? Tui in a ngai a, sa te leh an hnah chi hrang hrang ei a ngai a ni. Chu chu engvang nge tih i hria em? Genesis bung hnih en ang u. Genesis bung hnih chang sarih. Tin, Lalpa Pathianin leia vaivutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw chu a thaw lut a, tichuan mihring chu minung a lo ni ta a. Hetah hian mihring chu vaivut a siam tiin a sawi a ni. Mihring taksa hi lei atanga siam a ni. Chuvangin mihringina kan thil ei te pawh hi lei atanga lo piang a ni. Thlai te hi engvangin nge lei atanga lo to? Leilung hian mihring tana pawimawh te min pe a, a ropui em em a ni, engkim a lo pian chhuahna a ni. Chuvang chuan kan ei leh in zawng zawng pawh lei atanga piang vek a ni. Tui hi lei atanga lo chhuak a ni a, thlai leh thei te pawh damdawi leh sa chi hrang hrang heng zawng zawng hi lei atanga lo chhuak vek a ni. Hei hi engvang nge kan tih chuan mihring hi lei atanga siam kan nih vang a ni. A nih leh mi pakhat a thih hian engtin nge a awm? A taksa chu leiah a chang leh a ni. Lei chu leiah, vaivut chu vaivutah a chang leh dawn a ni. Mahse, hetah buaina pakhat a la awm cheu mai a. Mi pakhat a ril a ṭam a ti lawk ang. Thi lek lek khawpin a ril a ṭam a ni. Tu emaw hian ei tur leh in tur tam tak a rawn pe a. Lungawi takin a eiin a in a, duhthala a ei a a in avangin lungawi taka a awm i ring mai thei. Ril ṭam tawh lo, engkim fel vek turah i ngai mai thei. Mahse, eng ang pawn ei mahse, a lung a awi chuang lo a ni. Vawkte erawh chu chutiang an ni lova, vawk rilṭam chuan ngek ngek a puar thleng a ei dawn a ni. Chaw tam deuh pela a puar thleng a ei dawn a ni. Chumi zawhah Daihlim nuam deuh a zawng anga chutah chuan nuam ti takin a mu mai dawn a ni. Nuam ti takin a mu mai dawn a ni. Vawk vulhna hmunah kalin vawk te zawt ta ila engti nge min chhan ang? Hei vawk te u, in lung a awi em? Chaw ei tawh vawk ho i zawt ta a ni. In chaw ei a tui em? Enge mamawh in la neih tiin zawt ta la, a chhanna chu an hnar ri chauh a ni. Engmah mamawh an nei tawh lo tiin an mu a, an hnar ri bawrh bawrh mai a ni. Thil pakhat ka zawt duh cheu a, chaw ka ei puar tawh chuan thil dang engmah mamawh ka nei tawh lo ti zawngin ban han phar teh u le. Chaw puar taka ei hnua i lunga awi chuan chutiang chu tumah kan awm ka ring lo. Ban rawn phar ta la, ka hmuhsit che i ring maithei. Ban rawn phar ta la enge ka sawi dawn i hria em? Nang chu vawk ang i ni tiin ka sawi dawn a ni. Mihring hi puar deuha chaw kan ei pawn kan lung a awi chuang lo a ni. Hei hi enge ni a chhan? A chhan chu kan mihringa thlarau kha a ril a ṭam reng vang a ni. Mihring thlarau kha a dam loh avangin a ril a ṭam reng a ni. Chuvang chuan mihring chaw ei puar tawh pawh englai maiin a lung a awi chuang lo a ni. Mihring hian lungawina tak tak kan nei lo a ni. A chhan chu a nunna hi famkim lohna a khat a nih vang a ni. Mi pakhat chu ama inah nuam takin thutthlengah thuin eng emaw ngaihtuahin hlim takin a awm a. A inah nuam ti taka mu chungin a rilrua awm eng hla nge a sak i hria em? Bawng leh lawi te nawmsakna sakhi te beiseina in pakhat min pe rawh. Mihringin ama inah engmah lungkham nei loa a awm chung pawn in tih hla a la sa tho tho a ni. Chu chu mihring kan nihna a ni. Engvangin nge mihringin hetianga kan tih? Enge a chhan kan tih chuan mihringa thlarau awmin ama ina tlansan vang a ni. Kan taksa chu lang theihin a awm mahse thlarau chu ama in nen a inhlat a ni. Tunah hian mihring nunna thu kan sawi a ni. Mihring hi engmah hre mumal loin kan nung vel mai mai a ni. Mihring nunna hi hetiang tho hi a ni. Chuvang chuan mihringah ngaihtuahna sang tak a awm a, school naupang pakhat hi i len hunah enge nih i tum tiin zawt ta ila, Lal emaw mi ropui tak nih ka duh tiin min chhang dawn a ni. Naupang hoin hetiang ngaihtuahna sang tak an neih hi a tha a ni. Lal nih emaw mi ropui tak nih hi. Ka tupa hi ka inah a lo awm a, vawi khat chu ti hian ka zawt a, I len hunah enge nih i tum ka ti a. Tunah chuan a ngaihdan a thlak tawh a, khatih lai khan office ah kawngkhar vengtu nih ka duh a ti a. Kawngkhar vengtu nih a duh tawh thin. Kawngkhar vengtu te lukhum khum nawm hmel a tih avanga kawngkhar vengtu nih chak a ni. Tunah chuan kawngkhar vengtu nih a duh tawh lova, nih tum dang a nei tawh a ni. Mihring te hian tum kan nei theuh a, ui te vawk te leh rannung dang te hian engmah tum an nei lo a ni. Engmah ngaihtuah an nei lo a ni. Engvangin nge mihring hian ngaihtuahna kan neih? Heng ngaihtuahna zawng zawng hi mihringa thlarau awm atanga lo chhuak a ni. Mihringa thlarau awm khan thil lian tak leh thil tha ber beiseiin a zawng a, kan taksain a zawn ni lovin thlarauin a zawn a ni. Mahse, mihringa awm ngaihtuahna tumna te hian amahah nunna dik tak a pe zo lo a ni. Korea lawmthu sawi inkhawm a rawn thlen khan he hun hi chhungkua intawhkhawm hun a ni. Indopui hun laia Korea khawthlang lama tlan chhe ho khan he lawmthu sawi inkhawm hi ramri ah lo kalin Korea khawthlang lam an hawi a, tap chungin anmahni intheuh an hre chhuak vang vang a ni. Engvangin nge hetianga an awm? An pianna leilung an hriat rengna an lantir a ni. Thla nei chu ni se, ramri pelin an thlawk dawn a ni tih a chiang em em a ni. An rilru ngaihtuahna hi tuna an dinhmun nen a inmil lo a ni. Nang pawh eng emaw ngaihtuah i nei ang. Nimahsela, kan ngaihtuahna angin thil a thleng dik lo fo va, hei hi mihring nun dan a ni. Mi thenkhat chuan an rilruah nula tlangval nih an duh a, Thawnthu ah te TV a changtu te nih an duh a, mahse chutiang mihring chu vawi khat mah an la hmu lo a ni. Ka hmelhriat pakhat chu hetiang mi hi a ni a, kei aiin kum thumin a upa zawk a, mahse tun thlengin nupui a la nei lo a ni. A chhan i hria em? A chhan chu a lehkhabu chhiar pakhata nula kha tun thlengin a la hmuh loh vang a ni. Ha ha ha. Tunlai mihringte hian kan dinhmunah hian lungawina kan hmu zo lo a ni. A nih, he ngaihtuahna hi khawi atanga lo kal nge? Nangmah a awm thlarau atanga lo chhuak a ni. I thlarau kha a pawimawh ber a ni. Mahse, Bible-a thu dik hria i lo nih chuan i beiseina ang chu a thleng thei dawn a ni. Johana Bungriat chang 32 ah chuan, Tin, thutak chu in hria ang a, thutak chuan bawi a ban ang che u. Hei hian i beisei ang a pe dawn che tihna a ni. Mihring thlarau hi Pathian anpuia siam a nih avangin thlarau zawk chu Pathian atanga lo kal thu dik chu a ni. Thutak chu thlarau chaw a ni. Kan taksa in lei atanga lo piang chaw a mamawh a ni. Thlarau tan erawh chuan Pathian hnen atanga lo kal thu dik kan hriat hunah thlarau a lung a awi dawn a ni. A lung a awi tawh em em dawn a ni. Chu chu mihring an ti a ni. Chuvang chuan Pathian hriat theihna keimahni ah a awm a ni. Engvang nge nangmah a awm Pathian pawh i hriat loh? Hei hi kan buaina a ni. He buaina hi sual a ni. Pathian i zawn chuan i hmu ang. Engvangin nge Pathian i hriat loh? Engvangin nge Pathian i hriat theih miah loh? Tunah Rom bungkhat chang 21 i lo chhiar ang u. Rom bungkhat chang 20. Rom bungkhat chang 20. A thil hmuh theih loh a chatuan thil tih theihna leh a Pathian zia chu khawvel siam tirh ata fiah taka hmuhin a awm a, thil siamah chuan a lang a ni. Chuvang chuan chhuan lam tur an nei lo. Hetah hian eng nge sawi en teh? Pathian hriat theihna tur a siam thil pakhat a awm a ni tih kan hre thei ni. A bul tanna a chang sawmpakuahna ah Pathian hriat theihna tura siam thil pakhat kan hmu thei a, chu chu eng nge tih i lo en ang u. Pathianin khawvel a siamtir atanga a hmuh theih loh ama nihna ni reng thin. Ropuina leh Pathian a nihna te hi hmuh theih loh thil te an ni. Chuvang chuan Pathian rin hi a harsa a, mahse heta a sawi hmuh theih loh a nihna, ropuina leh Pathian a nihna a thil siam te hmangin chiang takin a lantir a ni. Chuvang chuan ka hre lo tia chhuan lam insiamna chhan tur a awm lo a ni. Lang thei lo Pathian ropuina leh ama pian hmanga a thil siamte hmangin a lantir a ni tih he Bible chang hian min hrilh a ni. Hei hian enge sawi a tum? Ka hnungah thlalak pakhat a awm a, mahse hei hi arsi lemziaktu pakhat angin ngai ta ila. Lemziak thiam pakhatin thil lem pakhat a ziah hian a tawp lamah a rilru put hmang a lemziak hmang hian kan hre thei a ni. Van Gogh, Renion, Michael Angela, Mognet heng khawvel lemziak thiamte lemziah kan hmuh thin ka ring. Anmahni nen hmaichhanah inhmu lo mah ila, an lemziah atangin an rilru put hmang kan hre thei a ni. Lemziak thiam rilru chu a lemziahin a rawn pho lang a ni. A rilru put hmang a duhzawng te a hnathawh atangin kan hmu thei a ni. A beiseina leh a ngaihtuahna te chu a hnathawh kaltlangin kan hmu thei a ni. Thawnthu te pawh hetiang tho hi a ni, a dang themthiamna te pawh hetiang hi a ni. Hetiang hian Pathian pawh lemziak thiam pakhat a ni a, lei leh van a awm thil engkim siamtu a ni. Mahse he Pathian hi kan khawvel mitin kan hmu thei lo a ni. Pathian pian hmang leh a ropuina te kan hmu thei lo a ni. Mahse, Pathian hnathawh erawh van boruak zau taka awm a thil siamte atangin kan hmu thei a ni. Van boruak zau taka awm engkim hi ngaihtuah ta ila, Pathian zia leh a ropuina kan hmu thei dawn a ni. Hebrai bung 11 i lo keu ang u. Hebrai bung 11. Thuthlung thar ah awm. Hebrai bung 11. Chang thum. Rinna in a ni khawvel hi Pathian thua siam a ni tih kan hriat ni. Chuti chuan thil hmuh theih te hi thil lang thei te a siam a ni lo. Bible tha deuhin en ila. Pathian tawngkam avangin lei leh van a insiam a, tuna kan hmuh theih thil te hi engmah lo atanga lo awm a ni tih hi rinna vang chauhin kan hre thei a ni. Heta sawi chu khawvel hi Pathian tawngkam avanga lo awm a ni tih kan hmu thei a ni. Bible ka chhiar tirh khan ka la naupang a, Kristian chhungkua atanga seilian ka nih avangin tette atangin Bible nen min enkawl thin. Thil lo pian chhuah dan leh Pathianin khawvel a siam dan ka chhiar fua piangin naupang ka la nih avangin mak ka ti hle thin a. Pathian tawngkam khat vang chauhin a lo insiam a, tawngkam khat vangin khawvel a lo awm a, arsi tam tak te pawh an lo awm a ni tiin ka naupan lai khan ka ngaihtuah thin. Mahse ka lo puitlin hnuah chuan Pathianin heng te hi a siam tak tak em ni? tiin keimah leh keimah ka inzawt thin. Khawvel lo awm rawh se a ti a, khawvel a lo awm nghal a, hetiang tho hian Pathianin a siam a ni. Ni lo awm rawh se ti a, tichuan ni a lo awm nghal a ni. Hetiang hian i thei dawn em ni? Zawi zawiin ka ngaihtuahna a lo puitling zel a, he a thil siam dan hi ka hre chiang thei lo a, ka hriat chakna a lian em em a ni. Pathianin he khawvel hi a siam tak tak em ni tih zawhna in hun ka hmang ral thin a. Bible School atanga degree ka lak hun thlengin chutiang ngaihtuahna chu ka nei a ni. Chuvang chuan he thil siam hi ngaihtuahna pakhat mai a ni tiin ka ngaihtuah ta mai mai a. Mahse chhandamna ka chan tak tak hnuah chuan he thil siam chungchang hi chiang takin ka hre ta a ni. Pathianin he khawvel hi thu hmangin a siam a ni tih hi enge a chhan? Hebrai bung khat keu ila. Hebrai bung khat. Hebrai bung khat chang thum kan vaiin chhiar ang u. Ani chu a ropuina eng leh a tak an pui ngei leh ama thil tih theihna thua engkim tung dingtu niin sualte tlen fai hnuin chung lama ropui bera ding lamah khian a han thu a. Bible chang thenkhat en ta ila. Ama tawngkam khat avangin lei leh vana insiam a ni tiin a sawi a. Pathianin engkim a thu hmangin ro a rel a ni. Hei hi lo en rawh le. Hei hi marker a ni. He marker hi ka thlau a. Ka kut lehlamin ka man a. Ka kutah marker a awm a ni. He marker hi engin nge vuan le? Ka kutin ka vuan a ni. Ka ti thei ang. Mahse, Dawhkan hi chiang taka in hmuh loh avangin ka kut ka hmang a ni. Dawhkan chungah tla se dawhkanah awm dawn a ni. A nih leh he marker hi engtin nge? Hei hi lei hipna ni dawn lawm ni? Chuvang chuan he khawvela thil awm zawng zawng hi lei hipna in a vuan a ni. Tunlai tak hian vawi leh khatah khawvel hipna hi rawn tawp thut ta se, nang pawh hetiang hian i awm thei dawn lo a ni. He inpui pawh hi a chim dawn a ni. He van bialpui pawh hi a chhe vek dawn a ni. Vawi leh khatah he lei hipna tha hi rawn tawp thut ta se, hetiang thil hi a rawn thleng dawn a ni. Khawvel hipna avangin he kan chenna khawvel hi a kal sual lo a, tha takin a awm thei a ni. Hmun khata kan awm tlan theihna chhan chu He lei himna vang a ni a, in hrang hrang pawh kan sa thei a ni. Khawvela thil engkim tha taka an awm theihna chhan chu lei himna vang a ni. Thil engkim vuan nghettu chu lei himna hi a ni. Nimahsela, Bible-in Pathian tawngkam avangin he khawvel hi tha takin a awm thei a ni tih a sawi a ni. A nih leh hei hi enge ni? Pathian tawngkam chu enge ni? Khawvel sik leh sa inher dan vel a ni. Chu chu Pathian tawngkam a ni. Ram zawng zawng hian thawhhona an nei theuh a. Chu thawhhona chuan enge an thawh kan tih chuan an vaiin an sawi ho a. Ram tan a tha turin dan an siam a ni. He dan hian ram chu a kai hruai a, hei hi a dik a ni lawm ni? He dan hian ram pumpui chu tha takin a awp a. He dan hi awm ta lo se. Thil zawng zawng hi an duh dan danin an awm vek dawn a ni tih kan hre vek a ni. He dan hi mihring nun nen inzawm tlat a ni. Nimahsela, kan khawvel kalhmang hi Pathian remruat vek a ni. Khawvel kalhmang hi chi hnihin kan hmu thei a. Pakhat chu sik leh sa inher dan atangin a ni a, a dang chu thlarau hnathawh a ni. A tira ka sawi tawh ang khan thudik in hria ang a, chu thudik chuan a ti zalen dawn cheu a ni. Hei hi thlarau hnathawh a ni. Mi pakhatin he thudik a hriat ve leh amah a awm thlarau kha thlarau thianghlim kaihhruaina hnuaia awm a nih avangin a thla a muang em em a. Hei hian chhandamte nunawmzia a hrilhfiah a ni. He thu hi nakinah kan sawi chho zel dawn a ni. He khawvel pianhmang hi fel takin a awm a ni. Mihring sak inte hi entir nan hmang lawk ila. He in hi chhawng ruk niin chhawng khatna leh chhawng hnihna hi a tirah chuan bungraw zawrhna a ni. A hnuah chuan rorel nan an hmang a. He in satupa hi ka hmelhriat a ni a, a sak lai khan amah tak chuan a thawk lo va, ama sawi angin an sa zawk a ni. A hmasa berah chuan a sak dan tur leh a sakna hmun tur a ngaihtuah a. Chumi zawhah a ngaihtuah angin in satute office-ah a kal a, In pakhat sak ka duh a, ka sak dan tur a lem min ziah sak rawh, tiin a hrilh a. Tichuan, inneitupa sawi ang chuan a lem a ziah sak ta a. Chumi zawhah in sak dan tur chu lehkhabu-ah chiang takin an ziak ta a ni. He milem chiang taka inziak hi he ina mi tur hi a ni a. He an lemziah hi inneitupa duh dan a ni. Inneitupa sawi atanga he in sak dan tur hi lo piang a ni. Chuvang chuan he in hi inneitupa sawi anga sak a ni. Sawi dawn ta ila neitu duh dana sak a ni. Chuvang chuan Pathian tawngkam avanga khawvel hi lo awm a ni tih hi enge a chhan ni ang? Psalm 119 i lo en ang u. Thuthlung hluiah awm a ni. Psalm number 119. Psalm number 119, chang 89 na. Aw Lalpa, kumkhua atan i thu chu vanah nghet takin a awm a, hei hi eng a sawina nge ni? Hei hian mihringte chanchin sawi a tum a ni. Pathian thu hi khawvel pian hma daih tawh a awm a ni. Pathian thu hi khawvel pian hma daih a awm tawh a ni. Pathian thu hi a tira awm tawh a ni. Pathian thu hi thil siamte atanga lo lang chhuak a ni. He khawvel hi Pathian thu hmanga awm a ni tih Bible-in a sawi khan. Pathian duh dan a lo awm a ni. Khawvel pian hmang pawh hi Pathian duh dan vek a ni a. Chuvang chuan Pathian thu hi bul leh tawp nei lo a ni. Kum tam tak liam ta atanga he Pathian thu hi awm tawh a ni. Tunah chang sawmkua pakhatna i chhiar ang u. Chung chu vawiin hian i rorel te angin an awm reng a, thil zawng zawng chu i chhiahhlawh te an ni si a. Rel tih hi a awmzia i hria em? Fel taka rorel sa tihna niin dan tihna pawh a ni. Nangma rorel anga tih awmzia chu Pathian duh dan angin tun thlengin engkim fel takin a awm vek a ni. Engkima sawi chhan chu khawvel a awm zawng zawng hi i chhiahhlawh te vek an ni. Chutiang a nih chuan he khawvel hi ama thua lo awm a ni kan tihna chhan chu. He khawvel pian hma atang khan Pathianin rel fel sain engkim a dah vek a ni. Pathianin heng zawng zawng hi a rel fel sa a ni a, chuta tanga lo piang a ni. A nih leh thil engkim hi engtin nge lo pian? Lei leh vana awm engkim, tuipui mawnga thil awm thlengin an pian hmang tur Pathian ruat sa vek a ni. Engkim rel fel sa vek a piang a ni. Chhete pawh dik lo a awm lo. A vaiin dik thlapin a lo piang a ni. Chuvang chuan tun thlengin engkim hi. Pathian venhimna hnuaiah an la awm reng a ni. Pathian thupek vangin lei leh van zawng zawng hi nghet taka a awm thu a sawi a ni. Pathian chu tu nge ni? Thudik leh engkim bulpui ber, engkim siamtu pawh amah Pathian tho a ni. Chu pian hmang zawng zawng chu Pathian hnen atanga lo kal a ni. Psalm number 147 en ang u. Chang sawmpangana, Psalm number 147 chang sawmpangana. Psalm number 147 chang 15 atanga 18. A thupek chu leiah hian a tir chhuak a, a thu chu chak takin a tlan thin. Vur sur chu beram hmul angin a pe a, vur tla chu vut angin a theh darh thin. A tuikhal chu chhang them nawi angin a paih chhuak thin a, ama vawhna hmaah chuan tu nge ding thei ang? A thu chu a tir chhuak a, chu chu a ti tui a, a thli a tleh tir a, chuti chuan tuite chu a lo luang thin. Heta sawi hi en ila, a man thu a pe a, a thupek te chu leiah rang takin a lo thleng thin. Pathianin khawvelah a thu a rawn tirh hian Pathian thu chu rang takin khawvelah a lo thleng thin a ti a ni. Pathian thu rang takin a lo thleng a, eng thu nge thleng kan tih chuan vur te chu beram hmul angin a tla a, hei hian Pathian thu rang takin a lo thleng tih a entir a ni. Hei hi eng a sawi tumna nge? Thil engkim hi Pathian thu a piang a ni lo em ni? Vur te hi rel fel sa vek a tla em ni? Aw ni e, vur te hi sik leh sa inher dana tla a ni. A thu chu rang takin khawvelah a lo thleng tih Bible-in a sawi hian he thu a sawi duhna a ni. Vur a tlak hian Pathian thupek rang takin a lo thleng tihna a ni. Tichuan enge a sawi i lo en ang u. Aman bera hmul angin vur min pe a, vut angin vur var a theh dar a ni. Anin lungtum angin tuikhal te a vawrh chhuak a, chutiang a vawt chu tu nge tuar zo ang le? Tuikhal a rawn vawrh chhuahna vur tlang te vai vut anga a lo pian theihna chhan, heng zawng zawng a lo awm chhan hi enge ni ta ang le? Pathian thupek chu rang takin khawvelah a lo thlen ve le. Heng zawng zawng hi anmahni pian hmang ang chein a lo awm ta a ni. Chutiang a nih chuan Pathianin he khawvel hi a thu a piang a ni tih kan sawi hian rel fel sa vek a piang a nih thu kan sawi duh vang a ni. Hei hi a dik lo a ni tiin i sawi thei dawn em ni? Tlang sawm pariatna en ila, an inthu a pek hang zawng zawng kha a tuiral vek a ni. Tui a luan theih nan thli a tleh tir a. Thlasik a lo thlen hian leilung hi a vawt a, Pathianin he leilung vawt hi thu a pe a, a lo tui ta a ni. Leilung hi ama kalkawng bikah a vir pahin Ni a hel a ni, hei hi en ila, hei hi ni a ni. Lei hi hetianga a lo vir hian, hetiang hian a lo awm ta a ni. Lei mawng lam niin ama kawngah a vir a vir a. He lam hi a lo thleng a ni. Hei hi lei lu lam khawchhak niin khua a thal a ni. A nih leh leilung hi rel lawk angin a vir a ni lawm ni? Aw, ni e, rel lawk sa angin khawvel a vir a ni. Chuvang chuan engtikah emaw thlasik a lo thleng anga thal a lo thleng ang. Heng zawng zawng hi rel fel sa vek a ni lawm ni? Engpawh ni se an inthu a pe a, a lo tui ral a, thli a tleh tir a. Tuite a luan tir a, tiin a sawi a ni. He leilung hi rel fel sa anga vir hian khua a lo thal a, tui khal te chu a lo tui ral ta a. Chumi zawhah anmahni thli a tleh tir a, tui a luan tir bawk a. Khawchin hrilh lawk ho thusawi kan ngaihthlak chuan. A hniamna hmun leh a sanna hmuna thli chak dan an sawi thin a ni. A sanna hmun a thli te hi hawi atang nge? Jeremia chuan Pathianin thil kua atangin thli a tleh tir a, thli lo chhuahna hi khawiah nge a awm? Equator vela awm a ni. Niin tui chhung a rawn en hian tui khu chu a lo chhuak a, thli hlawm chhung a lo thleng ta a ni. Helai hmun hi thli a lo insiam chhuahna hmun a lo ni ta a ni. He thli hi a tleh tan ta a, a tawpah a chak em avangin khawchhak lamah a lo thleng ta a ni. Engvangin nge khawchhak lam a pan? A chhan chu boruak hnawngin khawvawhna hmun a pan vang a ni. Thlasikah hian enga tinge tukverh darthlalangah hian tui hu a beh le? A chhan chu room chhunga boruak hnawng khan khawvawhna lam a pan vang a ni. Tukverh darthlalang te hi a vawh reng vang a ni. Khawvawhna hmunah thli a insiam lo a, Equator bawrah chauh thli a lo insiam a, khawvawhna hmun a rawn pan ta a ni. Thli in khawchhak a rawn pan hian chhum te pawh a rawn kalpui a, khawchhak lam a lo thlen hian chhum te chu ruangin a lo sur ta thin a ni. Chu chu Bible in min hrilh a ni. Ani chuan thu a pe a, tuiah an lo chang ta a. Chutichuan thli a tleh tir a, tui a luang bawk a ni. Chuvang chuan Pathianin ruah sur rawh se a ti a. Engvangin nge hetiang a nih theih? Pathian thu pek vang a ni. Pathian thu pek vang chauh a ni. Pathian thu hi engkim min tanna bul a ni a, heng thil zawng zawng pawh hi ama siam vek a ni. Khawchin pawh kan hun hman dan atanga Pathian a siam a ni. Tunah hei hi lo en ang. Hei hi thil lem a ni. Thil lem a nia. He thil lem hi hetah hian ka rawn dah ang. He mi thil lem hi kawng hmang fel tak neia siam a ni. Entir nan he thil lem ka ziah lai hian mi pakhat a lo kal a, he lem ka ziah hi a hmu lo a ni. Tichuan, ani chuan tuma ziah a ni lo, amah a rawn awm tawp a ni tiin sawi ta se, amah chu mi a an ti dawn lo mi. Dik tak chuan he lem hi ngaihtuahna nei mi pakhat ina a ziah a ni a. Hei hi ama thua lo piang a ni lo a. Chuvang chuan finna hmangin kan tih theih thil te atanga tan a, kan thawh chhuah te kal tlangin finna a lo inbelh chah a ni tiin an sawi thin. Mihring thluak te hi a tha em em a, ama hriatna hmangin engkim hriatna leh hrilhchhawn theihna leh thawh theihna te a nei a ni. Tehkhin nan biologist mifing pakhat hian hnim hring pakhat a la a, a zir chiang a, a zir chian hnuah eng eng nge an pawlh tih a hre thei dawn a ni. Hnim hring nen a inkaihhnawih thil tam tak a awm a, kan ngaihtuahna te hmangin he hnim hring hi kan chhui chiang thei a ni. Eng pawh ni se, he hnim hring hi Pathian siam ni lo se hriat theih chi a ni lo a ni. He hnim hring hian amahah pian hmang chiang tak a neih vang a ni. Chumi zawhah thil chhut thiam tak nunna nei pakhatin a siam vang a ni. Chuvang chuan finna nei, thil ngaihtuah theihna nei mihringte hian he hnim hring chanchin hi kan hre thei a ni. Dik tak chuan he hnim hi amah a lo piang ni ta se keini tan tangkaina a nei dawn lo a ni. He hnim hi siam a ni. He hnim hi a pian hmang tur ngaihtuah sa a ni. Chuvang chuan hnim hring chanchin hi mihringte hian kan hre fiah vek a, kan hriat theih chin atangin kan inhrilh chhawng thei chauh a ni. Tunlai thangthar ho hian he kan chenna khawvelah science hmanga siam theih enge awm, science hi enge ni, amah leh ama lo piang thil te science in a siam thei em, siam thei lo a ni. Science lo pian chhuahna bul chu Pathian thu atang chauh a ni. Khawvel pian hmang pawh Pathian thu atang tho a ni. Pathianin thil engkim a siam a ni tiin kan hriatna te hmangin heng thil te hi kan hre thei a, kan sawi thei a ni. Hemi hmang hian finna leh hriatna a lo pung chho ta a. Tunlai he khawvela cheng mihringte hian finna sang tak nei lo pawh ni se, heng thil chanchin hi science hmangin an sawi chhawng thei a ni. Mahse, heng thilte hi anmahni thua lo piang a ni tiin tun thlengin an la sawi a. Engvangin nge hetiang hian an lo sawi theih le? Ban rawn phar ru le, in vaiin ban rawn phar ro le, in ding lam theuh, tunah i kut en rawh le, en tur engmah a awm lo tiin i ngaihtuah mai thei a ni. Kut zungṭang pali leh kut zungpui pakhat hei hi enga i hman tur nge? Lehkha chhiar nan in ban phar tir cheu ka ni lo. Mahse, he kut hi en ringawt pawn science nen a inmil tih i hmu thei ang. A mak ber chu kut zungṭang pali leh kut zungpui pakhat hetiang an siam hi. Kut zungṭang pali leh kut zungpui pakhat hetianga an siamna chhan chu thil kan vawn theih nan a ni. Kut zungṭang pali ten kut zungpui pakhat nena tangkawpin hna an thawk a, mahse kut zungṭang pali te hi hetiang hian hum ta ila a mak ve na em em chu a hmawr zawng zawng tlar khatah a awm vek a ni. I kut en teh. Kut zungpui hi a danglam deuh a ni lawm ni? Chhangte, thil ei theih te leh engkim kan vawn theih nan min pui a ni. Kan kut hi thil tangkai lutuk a ni. Kut nei lo ta ang ni ila engkim hi a rem dawn lo a ni. Kut chauh ngaihtuahna a siam a ni lova. Kan taksa peng hrang hrang te pawh chutiang tho chu an ni. Kan ke hi hei nen hian a inang a ni lawm ni? Hetah hian ke pakhat a awm a, ke zungṭang te hi engvangin nge kut zungṭang nen a in an loh? Engvangin nge kut zungṭang nen a in an loh le? Ke chu kawng kalna tura siam a ni a, kut erawh chu thil kan vawn theih nana siam a ni. Chuvang chuan hna in ang lo thawh theihna tura siam a ni. Nikhat chu ke zungṭang nei lo mi pakhat ka hmu a, a ke zungṭang chu a tliak a ni. Ke zungṭang a neih loh avangin a kal pah hian a bai deuh a. Ke zungpui nei lo ta se, rual ban lo zingah chhiar tel a ngai dawn a ni. Chuvang chuan keini chu ke hmangin kan kal a, kan tlanin kan zuang a. Kan ke zungṭang te hian anmahni hna theuh an thawk bawk a, hetiang hian duh duhin an che thei a ni. Leia kan kal theih nan leh kan tlan theih nan ke zungṭang kan nei a ni. Chuvang chuan kan ke zungṭang te hi kut zungṭang nen a inang thei lo a ni. Heng te hi amah a lo awm a nih i ring em? Ama thua lo piang chawp a ni em? Hetiang a tih theihna hi engtia awm thei nge ni ang? Lei leh vana awm thil engkim hi Pathian siam a ni tih hi kan hriat chian a pawimawh hle a ni. Chumi zawhah heng thil siam zawng zawng hi fel taka remruat sa in a awm a ni.